Ngopui fashin pasal tharal zika bung sarina ziak tu Vincent Pachuau tlumpui khot langwal ta tingmit chung chuan mongkon khua chu anpan let vele ta thunga tlumpui kho ho hlimni chu ral zika awangin po toin aom ta ni bere mongkon tlangwal ta chuan ral zika ral be thiam dan chu an soi sap loma chingkhu male roki ma phei chuan an han uar fal khopa ralji kamha chon ai chuan khosari dopo athlanom jok anti hil rengani nitlang san fe to hnu chuan mongkon kho chung chu an in chir lut le ta hlol mai thang ruale nula thuam kungin an lo hmu chuan an hlim lutuk chu an in ku alo chau hiani bera anila ataka anni palingot tan khachuan ral som nga chuang wama chon hau tak tur zia chu mi a bertan po hairual ni heklo lal saingu ran akhua an thlir kual chu alunga dam lo kher mai tlumpui kho tlangwal ta chu rum takin an mel le ngot thin atlangwal ta thatir vek tak chu ana phialani ma selal fing le zaidam ani na lo lang le ta amalal in lu kapuya chuan dingin lal muala tlumpui tlangwal an thing thitir thap ta chu an thlirin a kho chung an thlir le te a aw han thian kharin ka khuale tuidu takte u kan siat vek duwa kan in ring lo lai min hup thut tu ta chu kan pasal thate huai sen na wangin kan man let le ta chuania an chunga hian engtia ti nge in du le ti in a khomi pui ta chuan rona tlangwal ho chuan kan kuta min pero an lo ti rual thupa tlumpui tlangwal ta chuan an hlau kher mai zun fep lo thlau tok po an om furo me lalin aban an pharle chuan mi pui chu an ngoi ngal thapa ralji kale athian te pali kha kabula hian lo chote u an tile te a ani panga chu leilam bingar chung hian laldin na bula chuan an handing ve a chuta lal chuan ka pasal thate u nang mani awang liaw atun din hun hi thleng thei kan nia chu wangin heng ho hi engtin nge ti ila thang ti nan ron le a ni panga chu in mel zakin ralji ka chuan lalpa kan lalinia I thutluk na piang kan pome ti nan changa lal chuan nui vur pa in ole anni ho chung chang chu ka upa tele pasal thate nen kan ngai tu thale don nia hey ti tur kan nga na samai sia in le lo nei talo te kan oma wangin kalal in tuala hian har mei han khuk tirula heta hian e in rel phot mai te angu ati ta ka chuan tlangwal ho chu ti tur hril ngai lovin an phengal su maya tuk chuan an pe chuan khotlang chuan ne na ruai ni pa formin tuk chuan chu puar takin an kil tlang ta lal saingu ra ril ru thanna wangin an mi man te po chu in tiam kam na nei tirin an chuale ta veka tlumpui tlangwal ta chuan lal saingu ra ngil nei zia an hmu chuan an khua pem dil po an om nual rengani pem dil velo te point mongkon kholam hoya siam seilek an tum to lo zia an soi ve bal lomboka nia veya kar an vele me chuan in po ading kim vele ta tlumpui khua tangin chung ko som panga ngot pem thar an nei zui bok nen an hlimarual le ta hle mai ralji ka po tlangwal tak alo ni ve tanta suak manga silaya man chu ro chunin sa po ala nem mal hlea lal sabar tu berani ta der mai roki manen in kop chho chotin mongkon khomuan tu ber an ni chhota ni kha chu roki ma chuan suar puingo chunga tumpang aron lu thu ralji ka chu shilin kan han bi ve chin donem ni ti in an ron zuya ralji ka chuan chutianang mewini ti ta chuan kan bi po aniang chu engtika nge kan chuang antia roki ma chuan remlo na danga omlo chuan rol thar panga vel baka chingkhu male urwaya somila naktu ka kan chuang mai donem ni ati chuan ralji ka chuan a thae som khom lam kha chu ikuta omse kein lal kalo kam thot ve thunga nge ti na tho chuak ta ngala
roki ma po chuan ni ro se ti in chingkhu mate in lampan chuan akal ve ta nga la ralzi kan lal ina han thlen chuan lal po in alo lom thiam hle maya ralzi kan an ram chua tur thu te an soi chuan phur takin ekhai vachuak tak teu tumpang sai lo na poreta va hlotling molang cheu ti in lal sai ngu ra chuan a thla ta a ralzi ka chu lal ina tanga chuakin anin lampana kal nak lai chuan kot chuala ma tanga man mo takaron kal hlok a mu chuan loading deuh datin tu nge ani lo chian tum chuan a lo thle kha a aron hnai ta ka chuan an khopa thloi zo bela alo nia ralzi ka chuan kha pu bel engti ziange iwa man mo ve alo ti vata zo bela chuan eng ni lo ve kot chualung do a khuan tu emolo le trenga oma lal hne na hriat tir masak tha in ka hria karon tlan wang ani tholop hlop chung hian an tia heti lai vel hileng len hun vel ani to ralzi ka chuan ani mo lal chu lo han hrilla ka juk chian ve chinange tin kot chualam pan chuan akal ta ngal vata kot chua thlen chuan lungdo chu an en ngal vata tu emolo mureng chu mu veta a mei cher chuan lek na ya a mel hriat chu ni hau lo mai adara vuana an soi deuh nok nu chuan aron room tria fia lo ria yaron mengin engemo soitum hian aka ang zuova ma se dang ro lu tu ka wang chuan engma soi theilo chuan a ching le tariai ria ralzi ka chuan an soi le noka ma se har mai thei to tlatlo chuti lai chuan kho chung lama tangin tlangwal panga vel hi an ron thleng ta ralzi ka chuan rang takalal in kan pan pui photanga yani ati chuan tlangwal ho chuan chu pa chu an zon nola lalin lampan chuan an kalpui ta nga la lalin an thlen chuan lal chuata chuan mutirin tlang au pa chu bol pu ko turin a chuak ngal vata reivak lova bol pu po aron in chuilut ngal khut mai bol pu chuan mel hriat lo tlangwal engma hrelo chu an buai pui vata bol pu in reitok fanga buai pui hnu chuan lau thon omani lo hi a chaw deuh satlia mai ni inalang ma se puan ven en hi chuan thil engemaw tak chu a to kani nge yang a thler na sa mai aron ti bawa chutian bial trai lai chuan aron meng diara tham tria khian tui aron ti sapa bol pu chuan aka a chuan tui chu tlem chung lutin adu tok le ta dai mai tlangwal pakhat chuan khatiang lek te chuan dang po hnon zo don em ni tulbor lati nia nui suk pa hian alo tia ralzi ka polo buve mut mai bol pu chuan chu tlangwal chu rum dewa melin hliam tuar chaw voi khata tuyan tul chau ngai lo an chaw pha thei ti hre vele lul ta che aron ti hlaka chu tlangwal chu duai du bi khek lo hliam pui tuar iti lo kha a chaw deuh satlia mai ani iti reng khamo alo ti ve tlat boxi lal le upa ho chu an lo nui haka bol pu la chuan nang te reuh hi hliam pui tor huna tui kalatul nge kang chemole ti in anui soi deuh ba ya mong kon kho bol pu hi thin cheve tak ma se fiam thu du ve zet mai hian ni rova chu tlangwal po chuan tui tlem an lem ta ka chuan ron har deuh sotin amit meng po aron fia ve ta dewa an men fia ta ka chuan ama lo kil trai tu te chu melkual ruin hei hi mong kon khuani em aron ti phong maya bol pu chuan i hre sual lo ve eng ti zia puan thler phungaron tlan chhia chu ni chemo alo ti ve vata chu tlangwal po chu akiai ve sak mai chu ta muang chang aron thu chuakin lal sai ngu ra ka bedu an ti le tol maya ralzi ka chuan lal sai ngu ra lam chuan mela lal sai ngu ra chuan tlangwal engeni ta heta hi ko me isoi du chu han soi ta che alo ti dam thuama chu tlangwal chuan ka ming chu ro buai ania lal siam kunga khua pher pui khua le tui kani kan lal pa in ka unau pa sai ngu ra pui na kamamo ati ti in an buaina vel chu asoi fai ta lenga asoi zo meu chuan an ngoi thap maya
lal sai ngura chuan oron thian kharin kanau chuan kapuina mamomo siam kung lo lungai mi asu u sai ngura ka om chung chuan i mal hau love ati ta chak mai pher pui kholal siam kung ale sai ngura hi thisana chuan in zom na nei lo ma se annu le pa atang to in ti u naw em mai an nia pher pui khuwa hian pasal tha khual kai chingan neya ma se mak tak main kai chingaram chuak hi achin riat ho lovina bopil mak maya anzon fe po in asu nu hanti tur tak ngial po an mutalova an pasal tha bera om lo ta ka chuan an kho then om tuazol ho hian an chikhur chu an khoram chinani e ti in an ron chu puita tlat mai chu ni in chu buaina wang chuan siam kunga hian tlangwal som do na chan to ni tuazol khuwa hian pasal thanun rong zet mai ngar vunga oma chu pa ma the chuan tuazol ho chuan pher pui chikhur hi chu sak an tum chu lo nia chung thilvel ralji kanan hreve chu digna du mi ti taka aling ngal phat maya lalpa kain pe aron ti thum ngal sak mai renga lalpa chuan ralji ka en wang chung chuan tlanga pa kavalu pa le pasal tha te vako te le ro pui re langa ye antiban sata tlanga pa po churang taka chuang ngalin muam da om vel athang nu chuan valu pa le pasal tha ro ki matenen anron in zui lut le a lal chuan kha in lo thleng thei mo in mong te kha han hung phot mai teu alo ti vata lal sai ngu ra hi kum tam ve deuh to ma se a hrisel na hi a thafu maya ala chak vakin a harwang viawani valupa minglian ale pasal tharo ki maten thum mun anrem fel nu chuan lal sai ngu ra chuan o han thian kharin pher pui kho buaina to dan zong chu an soi fai ta veka athu tlip nan kanau siam kunga chuan kapuina be sein atlang wala ron tira chu po chu tu azol hovin anron vak mai le ngala tuazol pasal thang ngar vunga chu kan ma chon ngam donem a pasal tha te chau chua tum tak chuan antia valupa minglian chuan lalpa chu tiang mi duam chu zil hlakanga ani chu keni chu kanin pe anilom ni ti pain roki machu anmel zafa roki machuan lalpa pher pui khotan chuan i khotlang walte hian tu man din kan hrelofe midu am le pam ham te hi chu zil deuh lo chuan chin to kan hrengai lo alo ti ve bawa ral khuya chuan oron thian kharin lalpa kalo soi ve lokanga tuazol khuwa hi lu khan pakhat sian nei an ni awangin film khur taka kan se tanga yang ma se tuazol khochim thanglam so kham sang vaklovin a hual chuaka tlangwal tan chuan lo na har sa vaklovang chuta tanga kan lu ruk thei phot chuan in somriat borvel lek khuwa chu kan hu bet thei mayang aron ti ve bawa lal sai ngu ra chuan zi ka pa nge pasal tha ti taka ingai tu kim thin mange ti in pher pui khota na din chu an titluta valupa minglian na hna tlangwal som thum lo thlang chuaka atuk vartiana chuak tur chuan thuan votluta Kofing cha rual chuan ralji kale an khotlangwal somthum rual te chu tuazol lal zil tur chuan an chuak tadam dama karazan khatan rian nu chuan tuazol le pher pui khopeng thuam an thleng ta valupa minglian chuan ralji ka hna chuan zika engti malak chingen yang pher pui hi kan pan phot mai donem ni atia ralji ka chuan ngoi wanga chuta heti hian aron soita uming robuai ron kallam po kha an lo bi muchat the ni chuan pher pui hi an en thareng ti na nia a hu hova kan kai vek chuan min lo muin kan sin an lo shalok pal theya chu wangin robuai le kan tlangwal pani hi film khur takin khan danga tangin pher pui chu pan sela an lal hne na kan sin hi lo hril sela ti chuan an ni chuan an rem hriat danin min ron po mai sela keni chu tuazol lam hian min hreve mai don lova an khodai hnaya in chopila roki manen khualpang lu in kan lo lut masanga an kho in rel bol dan le pasal tha le tlangwal an nei dan te hriat masak kan han tum photanga
ti chuan kan ron pole huna cheu ro thar kan rel mai don nia ati chu valupa mingliana chuan ralji ka ngai tu kim zia chu makati zok hia lani ro buele mong kon tlangwal pani chuan an khan zo lai chu pen sanin pher puilam chu an panwang wanga ralji kate ho po fim khur takin truazol ramwal chunga chuan an wak lut ta tham loma khuat lai lam to deuh bok nen ria buk sual na tur mun biru deuh mei chem ngam na tur zong in ralji kale ro ki ma chu ante kwal zunga ram hnuai ralji ka tuan thalu tukhi ro ki ma hian zui ha thla ka tiru fo rengani nakina chuan ruam thuk deuh tui om na si biru deuh mai hian po nola ralji ka chuan an bel chiang thata ria buk sual nan chuan thado na ria in an thian te ko tur chuan akir ta ngala thui po kal man lo thoma hreta tlat mai rang takin thing phena chuan abiru ngala mi pahnih feile thalkeng hi a hmuzui ngala chumi ta chuan an thian te om na lam an pan ta tlat mai an thian ten vanan chin chuan thil thalo zok a thleng thei ti a reng mai si chumi te pahnih chu da that mai an tul don ta ni thom nei hau lo chuan an hnunga ave pheidan dana akebula lungtum kutum tia vel chu charin an chaklam chu an vomri raka chumi te pahnih chu an hoi rang kher mai chutia chaklam an hoi lai chuan thanglam hreta tanga ve chovin ranglu tukin mau bul chang hriam chu an vom dok zok maya pakhat zok chu hrok domin a thingthingal rup mai pakhat zok chu na thal chu atin kual ngal ruaya chuti lai takin a thin hnun zona chuan thil enge mohi ron thlok vung lurin a tre ngal thota thingthingal ropin a thin hnun a mau bul chang tongchen vel bur ngur mai dom chuan a then chok maya thil soitum ni om tak hian an ang zuwa mase ka tang chuan thi senlar tak ron chuak borin malama chuan a bok tarup mai ralji ka chu ron chuakin chung ruang pani chu athang kora chuan nuk thla in an khuaten an ron zon mu huna po sapui nu ma ang theitur berin asua samta an nu vel chu achul ma mol lai chuan a thian te ho po chuan an ron po ve ta valupa mingliana chuan zika engelo ti mola nu thup tum te wang ve makti mel takhian a ron tia ralji ka chuan eng ni lo ve kan nu vel hiram chuak hovin an hmu lo nan kan chul mam vel mai ni hi alo ti sam mai si valupa mingliana chuan oi chi lo ma se eng ma chu azot zui du tabik chuang lova ria buk sual na tura an hual an thlen chuan ro ki ma chuan ria buk sual na tur chak vel chu alo lakim deuh vek to an han chet sang nu chuan kar lova ria buk tur chu an pe tamai renga ni sukchen vel ani to me ngo pui chung chu athim rui to nge ni ralji ka chuan chome kan zong nge ti in thanglama chuan aliam zui ngala tui bur muam da thum vel aralang ti a chuan ralji ka chu sakhi tuai puchungin aron lang le hlol mai tlangwal ho makti chuan an lo en thap hloma valupa mingliana chuan zika kha khoilam sakhi tuai nge ni leta nang hi khuwa wangi zol te hi ni mai lo mo i thang rei lo si silai thom kan hre bok si lo nui tho chung hian an tia ralji kala chuan nui suk pa hian kulaya khona lo mu thluwa kan bara khai thut mai chu abul thinga ain sulung de ralom mole alo ti ve mai boka ralji ka sakhi put chu an han lak thak sakin roki ma chuan an toilet vela azak do athil zum tak luna nu ma chu amungal maya nui sak pa in ibara khaina bokani hi antia mong kon tlangwal ho chuan ralji ka chu akum ngai tua aram wachal zia chu makan ti hial zokani sakhi tuai mai chu an puarei lo kher mai zanrian pe chuan muang chang lovin an engal vata
kong an kal chaw deuh bawk nen zanria an bar zo an tluzal chu an hnar ngal deuh kak mai renga ralji ka ero a har kar thung a chung rila thil engemaw thleng tur om tlata hriat na anei awangin leng hon ar kuan huna po alamu hil theilo a har tul mai le ngal a thian te hnar ri kuk zinga chuan thawm dang lam a omem ti in a benga do kar maya chutia mutmen kar lai chuan sapui ri ma hreta thongal zokin asilai ban ngalin a chempani chu anung puak ngal zara a chevela chun roki ma churon harin ralji kalau in pe at chu me enga chuan makti mel takin amel hau maya chuta sapui rim chu hreveta a thungil ngal ota a fei chu ranglu tuka banin ading chuak ngal zok mai ralji ka chuan thanglam chu alo mel ngar towa silai man chu du viu ma se khuan nai to le to lo hriat ani silafa asilai chu da thale zalin abula fei pani chu akut le lama humin thanglama chuan akun thlatham thama anunga chuan roki ma chuan zui ve ngalin thuipo ankal man lo sapui lo ngur chur ri chuan hreta ding chotin thom lo chuan lam hoi chuan fei chu anlek ko wa maya thok le khata sapui chu aron dok chuak puata chumi rual chi chuan ralji ka kut ding lama fei chu dok chuak ngal zokin ama po asir ding lama chuan a per ngal dora lea tum rual chi chuan sapui chuan aron thoi phei ngal fuwa ban bul velam chu athip ngal zok nge in herzok pa in akut velama a fei hum chu hol chuak ngal zokin sapui po ahu ngal tuara sapui naron zuan le mai ring chuan alo in ring le ngal to kher mai ma se sapui chu ron zuang le mai talo chuan a om na ngai a chuan a rum chur ringota roki ma chuan sapui thom nei na lama chuan a fei hum lai chu an rin kho ve pop maya sapui chu a hma aya ringin aron huk le thota chuti lai chuan an thian te chu mei cher nen an ron lang ta phaka mei cher enga chuan an pia dewa sapui bok larum chur chuan muta tlangwal la tuai deuh ho phei chu an hnung tol deuh dor nge ralji ka chuan in ring takin sapui lam chu apan phei hriawa an mu chian thei ta ka chuan anui saka khatia sapui ron zuang chuak chi ralji kan a kho pop khan a fei kho chuak kha a oma tak vabur chotin aron zuang tlang khan fei khang morlam khaleya in hol khalin ari na zong nen an bota ka khan anung zang lama tlang vur khopina dot zot maya thipui chi alo ma se chezui tur om to lovin om huna alo in show savel mai to hi alo nia ralji kan a fei kena azak do atak an chun le pop ta ka chuan sapui me utan po tor zo chi rual ni heklo anu ka thla ve ta nge a valu pa minglian a chuan e khai nang ni thian dun hi om lo ula tu emo hi chu sapui pum no puar tu akan tang nge do na ni hi lom mel takhian aron tia ralji ka chuan mai thina ke ni po om lo ila tu emo ber hi chuan in thal thawang kan zan zun chuakin kan nang fuwa kan van nei hlau mai ani hi tiru muzai rel zo kangu khovar po ala hlat mel riu mai ti nan buk lam chu pan ngal nala roki ma chuan zui ve ngalin an vai chuan muzai an rel ta diela atu khovara an han tho chua me chuan ralji ka chu mu tu reng alo om le to lo valu pa minglian na chuan zi ka hi chu o tluklo rim hi avanam tak em ti nuwa pain tlangwal ho chu ti tur an hril zunga chutia trul ti an phen mar lai chuan ralji ka chu ram ar pani khai chung hian aron lang hlol maya uming khuwa kan hla to mi lo mai thom kan dim deuh chunga yang ei han rel zungila mei po khati mit watanga yang chuti lo chu kan meri man ron sui zon pal thei tlat aron tingal bora tuk chuan ten han ei kham chuan ralji ka chuan
valu pa ming lian a hnena uming ti hian ro ki manen chuan kho chunga kan lo han tei lu tanga naktu tlai lama kan ron lang lo ani chuan kapa soyang khan chim thlang lam kham lama tang chuan kho chung ron lu dan in zong mai don nia phim khur takin lo omang cheu mai chu amol kha phim khur ula tina cha zung zunga ti chuan ro ki manen chuan kho khan omna lampan chuan an chuak ta fing ni vel bor chau an la kalang ti a chuan an chaglama tang chuan ron tong thlabor bor ri an seta thing phen a chuan an tlum lut ngal zoka mi pali vel hi an ron in zui tlata an thing in phen na bula chuan ding khom train pakhat chuan kan zobia ka ta thian dun reng reng po hi tun ang hun ata chuan wa chu do lo turania zon buai ngai le tho tur si ati deuh bal bala a thian te pathum po chuan ningot mai an lo ti ve boka vai bel te la kain an han chol de wang wanga vai bel beng khat vel an zuk zo chuan thanglama an liam thlata ralji kale ro ki ma chu an bi ruk na tanga lo chuak vatin chung ho liam thak na lam thlir wang pa chuan ralji ka chuan an khua chun in ral ring ve hle ni don kha an thulak dana khan aron ti sapa ro ki ma chuan mi khual ni pocha kom falua lo mange kati rin hlel mit meng hlirin min mel ngei don ani kha alo ti ve poka ralji ka chuan ni ma se mi pain kan ti ta sa kan tum chulu zuar po in kan hlen thak mayang chu ti pa in kholam pan chuan apen chuak le ta ro ki ma pon zui ngal zatin fere san hun vela chuan khodai chuan thleng ta der mai phim khurru taksi lo mutu po om se riat mi si lo tur hian kho khan lam chu an zo ta chat chata kot chua pon mu thei to ti a chuan nang ni khading ro ti rian seta ni pani chuan angai na riat lo mel takhian olo chuan lam chu an han hoi rual thota ro ki ma chuan ral kan ni lo ve tual bung khua kan nia khual pang zinaron teilu ve mai tum kan ni an tilang langa nimbuk phena tang chuan mi pani hi lo chuakin pakhat jok chuan silai hian aron tin va maya pakhat jok chuan feisei reng rong tak mai hi holin an lampan chuan an ron kal hnaya ralji ka chu chiang zetamel pa hian dot soi su pher pui khuen ni nge yang pakhat jok chuan aron ti chura ralji ka chuan dot kan soi lo ve pher pui khom na po she hot lo chuan hei ka thian pa hian truazol khonula mai a faye atia ronin sirlu ve roi kan han tu mani hi dam da phian a lo tia chumi te chuan ralji ka te chik takin an en wang nu chuan an thu soite an ring ta deuh ni ngai turani pakhat jok chuan min sha thiam don nia tunlai chu kan leido te khua laka kan ral khel deuh lai ania phim khur thu hla ral ve na tul thina tin ni okidam deuh jok hian aron ti ve ta ro ki ma chuan alo ni chu mole nia chu tiang te ni chuan phim khura tul reng ani chu pui theina cheu kan nei chuan min hril reng su in khua kan om chung chuan in khomi le sa min sir mi don nia kan ti thei china chuan kan tlan che hau lowang alo ti ve zata chutian in biak rem thei ta ka chuan kholama an kal le thei ta truazol lal in alal le upa ho chu thu pui fun takin an ti lai laya lalin ludil thom chuan an thu soi lai chu pot chatin lalin kongkhar lam chu an hoi ngal thapa tlang au pa chuan lo chhonin tlangwal pian nal tak a mel en reng point zuam sual ol tak tur ti hriat reng mai le ama aya te deuh samuk channel nol tak mai hi kongkhar a chuan an ron pen lu zana truazol lal pa vung to na chuan uluk takalo thlirin apalian zok chu amel ding fal bik hle maya lal vung to na chuan kha khualwalin ni mo ka khua hian eng ti tura local nge ni ati ngal khura lo lut zinga ate de uzok chuan lalpa
Keni hilal khotina tlangwal tual bungkhua atanga lokal kan nia I khua hian zan ni khatlek ria kan duwa I phalna kan ron la ni hei tlang kama atanga kan lo hriat danin khual chan hun lo takani ti kan han hre hnu hnawa ma se kan lo wak lut ta sa boka zan ni khadria chumin phalsak mai turin kan han ngen che ni anti zata lalvung to na chuan a upa ho chu mel kual rulin tual bungkhua moin nia in local na hla hle mai engti tura ka khua lo pan ngen ni rin hlel mel takhian atilea ate zok bok chuan lalpa tlang kama tanga kan lo hriat danin truazol khonula mai tlang that ziale felze hi kan lo hravea chu chuan min ron nor chu kan ni ber mai tin a ron chang lea lalvung to na chu anui ta vur mai alo ni mo ka khonula te hi chu tiang chuan ani mo khual tualan lo than le indu chen in cham thayang tlang alpa kha kan khual te kha ha zu han zu ro khai nui huwa pa hian ati zui zata hetialal vung tonan azia athak thu chan hi ami khual te pian zia a enin tlangwal na ranan ni lo ti hria in an kho buaina a man tang kai thei dona a hria ta wangin thata chhuwa der ta ni atumang hian thila kal theyang emo hunin ala hrilang chu valupan minglian ale akoi te ho po thom chuarin hlau tak chungin truazol kho kham choi vel chu lo bi chiangin engtin nge helai atang hian truazol barakhai tura kan lu chawang ti vela an lo buai ve hle maya nakin dewa chun tlangwal khum liana te thian dun wa kwal chuan khan thade umayan pal chuak ta hlau mai he khan hi akho nei tu te takngial poinan shemi alo anthil mu chu wal upa mingliana an han hrila a phur kher mai rang takin an vachian ngala chu khan chu thui tok tak an han zo china kalnuam tak chu ni lo ma se tlangwal thachak tan chuan kal theilo chu anilem lo thui tok fang an han zo nu chuan truazol chimlam vengmong lama an chuak hlol mai valupa mingliana chu nui sakin tiru kan nu te khathai re vekula ilet le photamu tina ma chu akir vuta tlangwal ho po chuan an ti tur hai hau lovin an sul nu thai re zel chung chuan an zui ve ngala an ria bu kan zu thlen le chuan valupa minglian a phur to lutuk chuan zanina kan han lu chu mai dona monile ati to mai le ngala zanria te han buat sain kho en lai chuan an eiffel ta veka zanlama po buena em tok lovin an tling tlalea atu khualo var chuan valupa ber chu aphi de usek to mai le ngal tlangwal te chuan uming thuve mai te an hanti point monga hol ang sekin atho maya athu hle thailo chu ni bere tuk chuan ten han bar fel le nu chuan an thuam te an han en fel le sapa valupa minglian a chuan heta hian ralji ka te lo ngak tur mi panga lo omula abak zong chu kan lu na tur khan lama kan in chhop na yang ti pa alo om tur te an thliar zung nu chuan an ni ho chuan khan ruk an mu na lampan chuan an chuak ta ngala nia van lai zol trep to ti a chuan khan bul nai chu an thleng felta thom chu hau lo chuan khana an in zui tlar ta thlia ya khatiaral ji ka te lal ina an thut muan nu khan an thlen in laman pan nuwa zanria te an barin puartlak rual nu om vel chuan zolbuk laman pan ta ngala zolbuk an va thlen chuan roki ma chuan mi khualtan huna om emang chumo ati chu zolbuk chung thom chu re ngal tha mai valupa pakhat hian om te renge indu na lai a khan han in zep vera u ti na lo chona bo belten han boliama athim lai deuh chu in thut mun te an han rem fel hnu chuan valupa chu lo ding chuakin ole hei zanin chu mi khual kan neya kan mi khual te pon kan kho bo ruak chu an hre ve to ngai tura ngaila tunang huna mi khual ni chu midrang deuh in lo mu ani poin
kan hun tonin a zir ema in lo tha thiam aning chu tin hei mi khual kan nei ta ka chuan kan zol buk dan angin khual buan te po kan nei tura ngaila tuma len reilova kan ti ning chu an ti lau lava trua zol tlangwal te po lo bu ngatin leng len ar alo khuan tak ala chuan nularim turin an chuak ta phaka chuti lai chuan melbum ro ve tak sekphiar mai hian ralji ka te thut na lam churon pan chutin kan khual te chu khoilam mi ngei ni aron ti chum deuh muka roki ma chuan nui deuh sang chung hian tual bung khua kan nia khual pang zinin kan ron teilut ve roi ani hi alo ti ve maya chu pa bok chuan alo ni vel tak chu ti muk pa in valu pathut na lam chu apan le nula ralji ka chun zoi saphian kha an pasal tha ngar vunga chu ni ngai don kha roki ma beng bula chuan antia roki ma chuan ani mel khop mai ato khirnek don khamole anti vea ralji ka chuan ake veilam kha te zoka achak lo zok boka veilam atanga bo chuan akhir viewin karing lo alo ti sap thung roki ma chuan makti taka ralji ka en hau chung chuan ilo man vekelo anti de ha a chutia zoi te an phun supply chuan valu pa chuan ho melum hiron nai vero tu tengen nia engtin nge kan ko don che uni reng le biak tlang nel tum tak chuan an ti bora ralji ka te pani po chu muang changa in son nai ve shut pa hian roki ma chuan kei hi roki ma kania ka thiana hi ralji ka ni hi ti in thu plem lo tak chuan an changa eng emon soi nu chuan leng hon aron khuang ta ala tlangwal leng po ron ho phakin karlova an kim ta der mai valu pa chuan ole khual buan chu hantran donila ti pain ralji ka telam chuan hoya tu zong nge ron chuang ma sadon cheu antia ralji ka chuan buan tham po kan nilova amai ro chu in zol buk dan chu kan paltlang nge turalon ti painan ding chuak ta khotuala tang chuan tlangwal lian theng thung tak mai ralji ka kumrual vel tur om hi aron ding chuak ve hala valu pa chuan in fiam na ni ti kha reng ula chaklo zok pon chaklo thiam tur ani nga ye anti le nu chuan alaya chuan an in chel ta chot mai valu pa in tran ro ule anti zo rual chi chuan ralji ka chu akang ngal dor maya tlangwal ho po chu an lo e dual mai atho ni na an hanti le pon ralji ka bok chu kang le ta tlangwal ho chu makti takin an phun saploma ralji ka pian han enin thahruya nei mel boxi an khobuan chak po ni lo le ngalin an choi vok mai kha makanti emani roki ma chu ron ding chuak vele in ani po chuan tu ma renga ne ta bik chuang lova tlangwal ho chu phun nangin a then phei chuan kan khuamin ngai ne pani an tang thadu lo an ti thul then khat lain an pian ena chak mel fu si an vadu abzel zul ve o tin fiam thu thonan an lo mang ve boka mutmu tu an tum lai tak chuan an pasal tha ngar vunga chu zupui rui ti riat tak maya meng nu deuh phu chung hian mi khual te kha om dan moi in vashalo ve ka tang thadu lo ve in ti khang lang elo aron ti tun tamai valu pa chuan khap an tum po in nang khan kei pasal tha ngar vunga hi min lo dang su ati chur to mai si ron kal na in ralji ka chu ding te ti in asama an tham ngot peka chu kher chu ralji ka ti thailo zong tak ni ngai turani lo thlek zau pa in ipoyenge kan soya khatian anga zurui du a khoi pharmai mai tur kan niam ni ati ve ta cheu mai le ngar vunga chuan arin lo tak maya chan na an don ta ka chuan thinrim ti hriat takin nang khan min chang venga melo khonga kan bin shap teng se tina phar du to mai ralji kan pen chu mai tum lai chuan roki ma chuan lo pot betin
khai pasal tha kan thiam lo vani min sha thiam te aron tia ngar vungala athin rim lak lo to si ralji ka churon phi her sokin nang hian min sang ve ngam tero sem sen ne na soi feli du lo chuan lo chuak rang mai ro aron tivin le tuara ralji ka chu arum le dat to roki ma chu na thian pa chu athin rim ti sia in khap be ngialan tuma ngar vungala in aron ti ve chen boxi nen ani ni mai te seti in dan buaya tum du bik talofa ngar vunga chuan nau pang zil na dong ngai lo chu khonge kan zil hlak teng che ti paina kut chu aron vai pop maya ralji ka chu lo person zavin ngar vunga na vai tlang chi chu nai chil thutin ngar vunga chal chil rapa achala nor chungin pua du tokro anti tuara ngar vunga la athin rim tul mai si nau cha hai o ka vini chu ve elo ti pa tol hnung dorin akut chu aron vai chuak le fuwa mai ralji ka chu alo thu niam zawa ngar vunga thapek nalutuk boxi chu a her loya chulai tak chu ralji ka chuan nai chil le thutin ngar vunga ban ding lam chu an her ngek maya ngar vunga po tre that thei hialani ralji ka chuan ngar vunga ban chu hnung lama her chovin pua idu tok toem anti sapa ngar vunga na ti chu a then deuh chak mai valu pa le tlangwal ta chuan an lo kuai sang ta ngar vunga thin rim kallak lo chuan valu pa chu an nemper lopa ralji ka churum taka melin an kok va nangkha kala du to khau lo ti siang che an ti rum ul maya ralji ka chu alo nui sak ringot ngar vunga chuan bo bel chu boliamin lal in lam chu apan tanul nula lal in a thlen chuan lal pa chuan phok deuh sha alo enin ka pasal thala ni reng che chuan engthil nga ni ta valung oilo mel ve alo ti dam thuama ngar vunga chuan lalpa engdang ni lo ve kan khual te hian ka ngayan ti thatlat lo tlangwal na ranan ni lo ti alang reng mai boxi tin alei ko zong tur chuan kaman chea lalvung to na chuan chu ti zong chu mo lo nia chu ti chu katlangwal te ka hren be tir mai donem ni ti in zot mit meng tak chuan ngar vunga chu amel run tamai ngar vunga chuan kalam chui thu ni sela mi pani chau le ngal chu ti chia maral khel pui tur chu ani chuang lo anti le noa lalvung to na chungoi vungin aron dak chuak le chuan heti hian aron soita ole nangka pasal tha berin irin hlel chuan lo mit mei zui de ula inrin hlel na angkha anni lo chuan kan tangkai pui viau thungin karingani ma se tu man ngai tha lovin an khoi lo kal na pianga bi zui tur lo in ruam manang cheu atita ngar vunga chuan bu mut pain ole lalpa chu ka kuta daro tlangwal pani lek chu bi zui har san ni lovang ati veta muam da ni velan ti le nu chuan zolbuk lam chu apan vele ta nuwa zolbuk a vatlen chuan an lo mu hil deuh dia to thom dim takalutin azal ve ta ngala atuk jing khovar ma angar vunga chu thovin zolbuk chu achua san ngala zanlama thil thleng kha ala paidam theingang lo an tlangwal te ma amul phozo ka atang kha alana viu ni turani zana zolbu karon lut lai le zinga achuak le lai zong kharal ji ka chuan apuan hnuya tangin alo bi ve kara nui suk pain chezel zu lutuk anti hlaka chhun zom zel tur